THARTEA THLA ziaktu makanamte the Beatles Arsa Street Chirtu BC Grapes kumsang ni som pakhato ka sla khana niya kan na thona mun hi khuwa tanga hlawak lo ke kal nga ya niya an khonu thloi buangin en kan kal chuan ni khat kal ania kan dum kan na thok rana ne na kan kal chuan darkar khat kal velani thung helai muna hian sarkar malak na pakhat nuaya wan nei tu te tan tui khuwa kan siama kan tui khuwa siam sakna te thama kan kho sangal mai train helai muna kanom lai hian ani kanuna ka shia reng to tur thil ka ton tak ni tai khat chu kho chunga chuan chi sei lo fashion lamin ka kala kaman molem lo wang chuan ka leng kwal vela chu wang chuan khuwa ka chua sana aram lam pan ka kal lai chuan khuwa chu thim to hle a Mastea keima inti pa chi ka ni in nu thloi buang ine na afala kan kal phei chuan pase hel ve tak ka ni thina wangin han lo na em ka nei lem lo khuwa in to per ka kal pela tanga rei wak lova chuan bowa kom dan chu aron in thak ta tlat maya anuam ka ti lo ang reng hle mai kasira chuan o ringwat hi chak deuh mai hian aron tlan le zoi thina o tlan hi kala mo ngai lo wangin ka thawa min mana chet po ka chelei thei to lo kalpo ka kal tha thei to lova zun te chu ka che mai donin ka hria chutia zun che mai turanga ka om lai tak chuan kutvot thur mai hian min ron manin ka ke kor chu ron pot thalopa chuta ka ke chu kwai ka kin orap thak em mai hian dai par hi seng ro zuni che don ani kha ti pa chuan dai par thi nuang mai chumin ron hren tir ta karei ka hlau lutuk chu soi ngei na ka hrelo ka zun che tur chu tu lovin Thlahrang te chuan ram huai dai par min hren tir alo ni fur lai ani awang chuan chum thi nuang mai hi aron jing phui mup boka chuta ka vela chuan o hi atlan puat reng mai bok si rap thak takani tuna kan na tho ma a kan na tho masak na ber tui khuwa kan siam masak na ber te huan ka kal pel lai chuan kapia chuan kan tui khuwa siam zo to nge mai khan thingzara thu chung hian min lo nui kia mai le karei tui khuwa nui chu ka voi khat muna ni wang chuan karap em maya chuta tui khuwa chuan akut chung chala min ron kok chung hian in tui khuwa siam hi a phui lo ti pa chuan orap thak em mai hian ti in min ron nui le ta ngala avan rap thak tak em ka huai sen na zong som khom chuan who are you mind your business kan ti tham chuaka chu vele ka bula thom po chu are ve ngal deuh duak mai ka tho huai maya chuta kaiptea ka torchlight a chu kan dap thang huam maya rap thak emin kaipte tang chuan la chuakin ka kalna tur en ka tum lai tak chuan ka torchlight kan on chia chu ka torchlight atang chuan eng mul dur mai hieron in kap chuak le ta ni chu eng mul dur rap thak zia chu atong tui ni lo chuan i thethiam kher lawang lau em chung chuan kan buk lam chu ka pan nai ve zela buk ka thlen don chuan kan buk ka tanga mei eng ron chuak po ka mu pato tia chuan ka pula chuan pasang em mai le dum vek mai hi aron nai le zuai thina achangin asang thuta achangin atoile thuta chuta hlau em mai chuan kan buk lam chu ka pan thema ka thawa min mana chakna reng ka nei to lo kan buk khen hlan po chu ka ngak lel to lo chuti lai chuan wana chuan orap thak em mai ti hi thisen hian ron in ziak kula orap thak em chu ariat pon ka hret sathia lova ariat pon ka hre sathia to lova amuin ka muta ni chu thisen tharlam em mai le thang huam mai chuan wana orap thak em mai ti ron in ziak ringot mai ani chuta kan buk lam chu hlau em chung chuan kapan zela hlau em maya buk ka thlen chuan pasang em mai le dum vek mai po chu atoi tiala
ngun taka kan nen chuan kan buk enga tanga ka thian pa THARTEA lim thla lo lang ani ti ka hre thiama THARTEA thlaron lang zuk zuk kha ka lo hlau mai mai alo ni mase ka hokonga ka thil ton te ro kha chu THARTEA ani lo ti ka hre chiang tak zeta khami sana kan na tho na muna minti poi to kha eng thil nge ni yang ti hi voin thlengin kalangai tua fo thrin ani